Pathian ropuina leh thil tihtheihna liah khuh turin kan tisa mawina leh ropui nan eng pawh tih kan hreh lo va. Chu nun chuan harsatna keimahniah kan insiam thin a, a tawpah Pathian kan au leh chel chul a. Englai pawha Pathian hretu, autu kan nih a ngai zawk a. Kan harsatna tawh tam tak te hi keimahni siam chhuah a ni fo thin a. Chuvangin Pathian nena engkim ti dun tura kan inbuatsaih a ngai. Ezekiela bumsawm pakhatah chuan Pathianin a mite kan nih theih nan leh a thuruatte vawnga zawm turin thinlung hmun khata awma rilru thar min pek a duh thu a lang a ni. Kohhran pawl hrang hrang siamin tha zawk leh ring dik zawk nih inchuhin kan intlansiak a, kan biak Pathian thuhmun reng siin ngaihdan hran kan pu theuh va. Kohhran hrang hrang te hi hmun khatah awmin awm ho ila tihna ang a ni kher lovang. Insawisel leh inel lovin rilru hmun khat phuin kawng engkimah thawk hovin ram chu Lalpa ta a ni ang a, inlungrual taka enkawl ho turin min duh a, rawngbâwl hova khawsa ho turin min duh a, Pathianin rilrua inzawm tlat turin min duh a ni. He kan hun khirh tak kan tawh hian kan nunah rah chhuah sawr a, miin an chhiatpui hi keini chuan kan thlarau nunah te, kan tisa nunah te tangkai zawka hman dan i zawng thiam zawk ila, hun harsa paltlang satliah lova awmze nei zawka paltlang turin inbuatsaih ila. Kohhran ho anga inpawl khawm theih loh hian fianrial nunah enge ka nih ti lang chiangtu ni zawk sela. Hun harsa kan tih hi malsawmna ah a chang daih thei tlat asin. Heng zawng zawngah hian Isua chauh kan hlimna, kan mamawh chhanna a ni tih hi englo pawha kan hriat leh vawn tur a ni si a. Lalpan malsawm vek che u rawh se.